levo in ni somni paruk sang ni somni pakhat pathian ni kan lo thleng le tareng maya Doctrinal Department Zirlai zong te pathian ni chi bele vekule voinia kan Zirlai zirtur hi Zirlai somni pangana tharau Thianghlim pawimawhna ti ani a cholni masalama Zirlai somni palina tharau Thianghlim baptisma kan lo zir to a voinia chuanin chu tharau Thianghlim pawimawhna te chu kan zir don ani uluk tewin kan lo zir le cheu don ania Bible chang chiar tur aron da Johana bung thum chang nga le Johana bung som paruk chang som pathum hei hi kan chiar na sanga Johana bung thum chang nga a chuanin isuan achanga ti takmewin ka shila che mi tu po tu ya le tharawa an pian lo chuan pathian rama an lu thei lawang alo tia ti chuanin bung som paruk chang som pathuma bung som paruk Johana bung som paruk chang som pathuma nima sela ama tharau dik tak chu alo thlen hun chuan thu tak zonga chuan a hruai lut ang cheu ama phua chopin thu a soidon si lo thu adona piang chu a hril zo kang thil lo thleng tur te po a hriat ti rang cheu ani evile adamate bo chiat na wangin mihring te hi bo chiat na fa sual na nei chunga lo piang kan ni a Zirlai masalama te po kan sei to a kan taksa le tharau hi ti dang lama ti Thianghlim ani lo chuan vanram lut tlak ani lawa chumi ti Thianghlim na ti dang lam na om chun chu tharau Thianghlim hi ani tharau Thianghlim pawimawhna le hlut na Bible a tam tak kan hmua chung zinga chuanin point kan Zirlai bu hianin point pasari aron da chuaka chung te chu venia kan zir don ani pakhatna chuanin pathian ram lu na ani tharau Thianghlim pawimawhna pakhatna chuanin pathian ram lu na ani pawimawh khop mai lali suan mi tu po tu ya le tharawa an pian lo chuan pathian rama an lut thei lawang kan chiar zo tak Johana bung thum changa khan alo ti avangin tharau Thianghlim chu pathian ram lu thei na turin a pawimawh em a lali suwa thusoi atang hian pathian rama lu thei tur chuan tuya pian angaya tuya pian na chu I swaminga swal ngai dam na tura mit nim phum baptisma kan chan hian nia kan zir to a heng te po baptisma chung chang te po kan shefia viau to tura ngai la tuya pian na ang chia pawimawh chu tharawa pian na hi ani baptisma chu nimphum chia pil kan tiang khan tharau Thianghlim baptisma kan ti chuan tharau Thianghlim a in nimphum in chia pil ti na ani ni tuya le tharawa pian na chu chandam na kong ania chandama kan om theina tura kan chan ngei tura ni thuthlung thar kaushan lo din ti khan Pentecost nia khan chu thil pahni chu ring tu ten andong kop ngal ani ti chuanin pahni na pathian fa ni na ani tharau Thianghlim pawimawhna pahni na pathian fa ni na ani tirko pola chuan pathian tharau hruaya oma piang te chu pathian fa ti an ni sia ti in rombung ria chang som palia min lo shila pathian tharau Thianghlim in alua kha hian mihring thinlung chu alo Thianghlim thina pathian tharau Thianghlim in alua kha mihring alo lua kha hian mihring thinlung alo lua kha hian mihring thinlung chu alo Thianghlim thina ni swal ti du na le ngei to na te chu tharau Thianghlim zara nolin om thina ni swalin nya kan pian thar to nuwa swalin min kalsan lawa swal chu kan kianga a om renga keimanin kan kalsan zo ka ngai ni kan ti to ang khanin chumi kan kalsan theina tura ta na pawimawh em chu tharau Thianghlim hi alo ni swal ti du na le angai to na ti chu tharau Thianghlim zara nolin om thin chu tharau Thianghlim til thi theina awang chau chuan swal fa mihring chu pathian fa kan lo ni thei ta ani pathian fa kan ni chuan ro lo tu te kan ni thei don ti pole hian min shil bokani mihring te a po kan fa te kan shin ni lo te chu ro lo tu tan kan da du ngai lawa chu tiang che chuanin ro lo tu ni thei tur chuan pathian fa kan ni kha a pawimawh em ani chumi tura ta na chuanin tharau Thianghlim kha alo pawimawh ta ani
pathumna thil ti theih na ani isuan nima sila tharau thianghlim chu inchunga alo thlen huna thil ti theih na in la neyang atia zirtir ten tharau thianghlim til ti theih na ne na rong an bol theih nan pa thil tiam tharau thianghlim chu lo ngak turin acha ang chuanin Pentecost nia khan alo thleng ta a isuan alo tiam ang khan alo tiam ang ngei khan alo thleng ta a chuan tong thar te in an lo tong ta ani chu tharau thianghlim thil ti theina zara chuan petera ten rong an han bol ta Pentecost nia ringot po mi sangthum lai ring tu an lo om be pha ta ani chuan Jerusalem biak in kong khar moi bula pian tira ta ke bai chu choble chilin atidama petera khan anania chu ramshal na je bruk poizia ashil khan choble chilin athia anupui po athi ve ngal bok ani ramhuai zol nula ayen thiam chu ako chunga ta polan ramhuai anho chwa saka tin meleti thliar kara anlal ber puplia pa khosikle santen chu achunga akut angata atong traya alo dam ta ani tharau thianghlim chu thil ti theina ani bok ani mani mishing ke mani ro puinan chuan manchi chu animi alawa manchi animi alawa pathian ro puina tur atan pathianin aron mang thina ni ti kha kan sia ta poimo ani palina chuan huai sen na ani tharau thianghlim chu tichak tu huai sen na petu ania pathian rong bol na atan hian mishing huai sen na hi atok mai lawa iswa an man don zana khan petera chuan a mishing huai sen na in akhan de a phoya puithiam lal ber boy malka beng dinglam kha sa thlak sakani kha chutiang khopa huai sen si chu tharau thianghlim ala chan lo wangin azan la lai iswa chu tum thum ngot a phat le si ani mishing huai sen na ani lawa pathian rong bol na ta na chandam na pathian thuthlung la shelote ne na rong va bol theina tur le chutiang ata na kan huai sen na tur ani a mishing puite kan ngam lote kan wangam theina tur a huai sen na ani lawa pathian rong kan bol na tur ata na huai sen na ani ti kha kan shadon nia Pentecost nia tharau thianghlim an han don ta kai ro chuan huai sen na an lo nei ta le khaziak tu te le puithiam lal ber ma chuan keini zong thil kan mu le kan sia te hi soilovin kanom theilo an lo ti ngam pha te hialani ti chuanin huai takin pathian thu an shil ta pol chu lustra khwa rong a bol lain antioke le iconian khwa ami juda te an lo kala mi puite chu an thlem thua lungin an deng ta athia an nge avangin kho ata an nuk chhuaka nima sel alo tho le khwa alut le shom tam tak tuarin pathian rama kan lu tur ani reng ani ti in an zir tir le ta ani he tak khiring tu tam tak ten kan shithiam lo fo thina engwangin nge shom hi ka tuar bik reng mitam tak ten ha amal som na andonga nom sataka anom line engwangin nge shom hi ka tor bik leng ti te mani in khongoi ni te alo om thina heng hian pathian min latir thina tunlai thalaya pathian heng awanga an shom tor na awanga pathian omring lo te po an lo pun pha ani chu wang chuanin kan film khur apoimo em a rong pathian thuthlung pathian chandamna amane kan thlen thein tur chandamna thuthlung min pek puang chhuak tur hian huai sen na hi apoimo em a ti kha kan hriat apoimo achunga chuanin pathian rong kan bol na konga hianin shom tam tak tuar tur kan nei ani ti kha kan hriat apoimo a shom tuar peilawila missionary te po hian pathian rong an bol pe mi alawang chutiang chu ania chu kan chandam na tur ata na pathian rong kan bol na konga hianin kan huai sen kha apoimo em ani mishing puite laka kan huai sen na nilawin pathian rong kan bol na ta na kan huai sen na tur ani ti kha kan hriat apoimo ani pangana thlamuan tu ani tharau thianghlim chu thlamuan tu ani isuan tin thlamuan tu tharau thianghlim pa in kaminga aron tir tur khan
chumi chuan engkim a zir ti rang cheu atia zohan abung som pali chang som ni paruka tharau thianghlim chu thlamuan na ania ring tu te hiang Krista hnung kan zuina hlawna le lungai na kan to chang a om thina mishing nun hi thlamuan ngai kan nia thlamuan na kan zona wanga sa kho sang po hi alo omania lungai na te mangan na te thlaphan na te kan to huna min thlamuan turin I suan a tharau thianghlimin min chen che thina ni ti kha kan shedon ania parukna thutak shiat tir tu ani tharau thianghlim chu thutak min shiat tir tu ani I suan nima sela ama tharau dik tak chu alo thlen huna chuan thutak zonga chuan a hruai lut ang cheu atia tunlai chalai tia tharau thianghlim kadong intisi pathian thu lam zir pe mi alo chiar pe mi alo mason tum mi alo hi kan tam ema chuwang chuanin mani thau hi kanin fia apoi mo ema pathian thu lama tuina le pathian lama pathian thu chiar pe na pathian thu zir pe na kan nei chuan si lo chuan kan tharau chan kha eng tharau nge niang ti kha kai mani kha kanin chut apoi mo ema ni tharau thianghlim chu thutaka min hruai lut tu tur ani ti suan alo soya Pentecost nia tharau thianghlim alo thlena tharawa chhun kha anni ta ka khan I suan alo soilok te chu an hre chuak le ta thutak chandam na chanchin tha I suwa chanchin a thina phuma omna le a thole na thu le I suwa pathian na thu te sual ngai damna na I suwa minga baptisma chan a chul thu le tharau thianghlim don angai thu te chu tharawa tang chuan alo an lo shefia ta ani bola chuan pathian ti sa lo chan na chu thu fing in thup he khovel rorel tu te point an shiat thelo tharau atanga shiat fia tir ani thu asai bok ani pasarina chuan atoberna tharau thianghlim chu chinchiana ani bola chuan tharau thianghlim tiam chuan chinchia in inom kha tin pathian tharau thianghlim chu tilungai su tlan na nia tan chuan ama chinchia in om kha alo tia chinchia na chu thil reng anei tu ina ama ta ngei ani zia ti fia tura chinchia na siam hiania mishing in chinchia na kan nei angin pathian in ami te min chinchia na chu tharau thianghlim hi ani pathian chu tharau ani Zohan abungli chang somni palia alo tia tharau thianghlim changtu chu pathian fa ani tharau chuan kan chaklo na te min pui thina engtia tong trai tur nge ti kan si lawa nima sila tharau chuan room soi thei lawin min tong trai sak thin tin pol chuan alo soi boka mishing ni na pa nga hi wanrama lu pui tlak ani lawa wangin atira kan soi tak ang khan evi le dama bo chian na wangin kan lo pian tira atangin bo chian na mevi le dama bo chian na wang mishing te bo chian na fa swal nei chunga lo piang kan ti to kha chu wang chuan mishing ni na pa ngai hi wan rama lu pui tlak ani lo wangin pathi tharau thianglima ti thianghlim kan ngaia thianghlim na kan chan hu hian pathian rama lu tlak kan nia tharau thianghlim chu kong tin reng amin chan pui tu le min thlabwan tu ani ti kha chiang takin kan shiat kha apoi mo ani tuya le tharau Pentecost mi te zinga point tuya le tharau ka piang to intisi apartan le aphovok ringot hlimpui baptisma changa du tok mai har san le mangan na alo thlenga tin kan thil ti chalote thla thei chuang si lo hetiang hi kan tam a chu wang chuanin tuya le tharau pian thar to nu hianin tuya le tharau piang thar to te nun dan tur hi kan in zir tir tam hi apoi mo ani kan soi to ang khan sual hi khovel kanom chung chuan a om reng don keimani zo khian kan kal san ngai ni ti kha kan sia ta poi mo a chuwang chuanin kan soi ta kang khan tharau thianghlim poi mo na chu pathian ram lu na ania pathian fa ni na ania thil ti theina ania huai sen na ania thamuan tu ania thu tak sia tir tu ania pathian fa kan ni na chinchia na ani poimo ani chu wang chuanin kan sia chiana kan nun pui a pathian nen thleng ngei thei tura kan nun kan in buat sei thar kha a poimo ani
ti chuanin kan zir chhuat te hi panga aron da kan share chhuak le anga evi le adamate bo chian na wangin mihring te chu no pum chunga kan omlai tangin swal fa kan ni panhina pathian tharau thianghlim kan don kan chan emo hian pathian fa kan ni thei chau ani pathumna lungai na le mangana kan to huna min thlamuan turin pathian a tharau thianghlimin min chen chil ani palina tuya le tharawa pianna tel lo chuan pathian rama lu thei ani lo pangana tharau thianghlim chuan room soi hlei thei lovin min tong trai sak thin ti chuan zona panga a om le a pakhatna pathian tharau thianghlimin alua kha hian mihring thinlung kha engtin nge alo om thin kan ti chuan mihring thinlung chu alo thianghlim thin Jerusalem kongkhar moi bula veteran damlo ati dam kha eng angana na nge ani anti chuan pian tirata ke bai ani pathumna melati thliar kara andal ber kha tunge melati thliar kara andal ber chu puplia pa ani palina veteran abeng dinglam asa thlak sakha tunge puithiam lal berboy malka ani pangana pathian ami te min chin chiana kha enge kan ti chuanin tharau thianghlim ani khang zong kha voinia kan zirlai kan zir theih te chu ania lalpan mal som ro se amen